ole tuna chuanin malaria la ka kan ven dan tur le thosilian zar lo apoi zia kan lo an hodom ni vete ni chuanin zir tur tam takom awangin lo tang kai pi ngai ka paisai chuan pakhat chuan muta thosilian zar lo chuan chutia mutil pilai tak chuan thosi chu arolian hum maya hole sol kaluan tur ko halo mai amuya tui kop me ko le pondam chang takani zukrok lang le tui mange tisin je pile mai takrowe o tosim ami le ichuan zin su alo ni ta zion tau chu alo chu na bur maya tu chuan tha po chuan ei mang lo ti thei tu ya kopin mutarang mai ani chuan pa chuan ra endika doktor te kovin doktor chuan an en china malaria nge ni ti regan chota film khuranga isiale en kolkata ngai sete an rila ni thum ni a chuan doktor chuan tian a rila na fa hian malaria ve ta lo mai ani apoi khop mai tin chu a ti chan ni in chung de pula filta ni yang tang hian tu sia zar pi mo sia kan mo ni